tirtu tele ngai thatu te in zawa in chibai le vek ole tun tuma hian India rama atak ngeya thil thleng chanchin kan ngai thla ho le donanga mase tun tuma mi ero poi khoi tu an man su dan adang lamin tangkai taka man thiam zirtan technology thar hlut zia po alang chiang hle ome kumsom pakwalai liam ta khan mi che pakhat lano pang takle afa phir pani nisom pasari chawal upate chu arula rong takatha anni a kum engemaw zat nuwa police ten CBI nena an case chu an lana mase CBI lampo chuan tingina takpo an thabik me ulo kumsom pakwalai aliam nu kumin sang ni le somni panga kum tira chuan police te chuan tunlai thiamna changkang tak mangin tual that tu chu an man theita tual that tu man ani dan danglam tak chu tuna hian kan ngai thladon ani he thon thulo in tran kum hi kum sang ni le panga ni in Kerala state khopakata thil thleng ani a chu khwa chuan me chitlei rol pakhat aming ranjini anti chu chengin anu nen chawa khosa anni a an chenom hnai maya cheng divil kumar nen chuan kumin rual tak ni in anin komain anin thian thaviu mai kongeng kima anin puitonin anin topo fothin chuting ani tin maya mai chiali mi pa thisen injom nei po ni lo anhan in zui taka chuan anin kara chuan thian aya thuk zok in ngai nat na chu an nei thuaya hun rei lo te chungin in thian that na chu nulat langwal in ngai zona chuan an chun zum ta ani hunte an liam vele de hlep nu chuan divil kumar chuan na mutharin Indian Army zam tur chuan an khuwa chu achua sana chuti mek lai chuan aranjini chuan divil fa apaya ni ti chu a hrave chi bok pasal nei silova chutianga abial pa fa apai tamai chu aril ru ha in khutlangin an hrit huna achan chin an soi dan tur tele an diriam dan tur thlenga angai tu phei chuan aril ru aboi tak zat mai mase abial pa chuan amangai tak zat nia a hriat na chuan beise na ero tlemazo ala nei ti ram rama afa ngai apaya ni ti a hriat nu chuan abial pa chuan nupuya nein chung ko hlim tak an din ve theyang ti chuan amale ama chu ain nem ve ram ani ti chuan beise na sang tak nei chuan abial pa divela chu ranjini chuan a beta mase beise na nei zong chuan omzia reng alo nei lo asung tu na mania hlimna alo in siam chup ve ram te chuan sople chilin rilunat na ahnuk lut ta zo kane divil chuan anin nei theilo tur thule naute chu pai mai turin alo ti hmi mai si thinrim taka in nialin atopa zong thutluk na an siam ta ranjini chuan ani ni pui turin panei lova naute chu pian tir ngei atum ta zo kane chuti ngang thutluk na siam chu a huwa sin thlak zia chu a hailo mase divila amangai na le a follow ping mai tur alainat na chuan paitlang lo theilo din mona adin tirani retak chungin anu hena chuan adin mun chu a hril ta a anu po chu alungain an chung ko zo omna nei ve chun chu ti chiat ani don ti chu a hre chiang ngang mai mase fanu amangai na awang chuan tlang soile musik tur tu chuan aril ru asiam ve ta ani hunde chu local ve bewin ranjini naw nei hun tur po chu alo thlen chuan anu fa chuan an khuwa chu chua sanin khopui dang damdo in lian zo ka chuan admit anita a doctorin ranjini an envel chuan phir alo pai reng mai ti hrilen zai ngai thu theidin mona adin thule ti chen pek po atul mai thei thu chu alo hril bok ranjini danu fa chu an hril hain ti chen chu khoyange an mu ang tia mang ang taka anom lai chuan maktak main an mani pui turin mi pakhat alo lang not mai chupa chu anil ni in tunma zongin in hriat na an la nei ngai lo an mamo le har sat na nei te alo sia pui tura local ani thu ama chuan soin atul na chuan apui ngal bor bok ranjini nu chu alomin antana pathian rot ni hialin angai man hialani ranjini naw nei ni po chu lo thlengin vani thla takin naw chu tlong takin anaya zayamo ti sin pek po chu angai lo hlau bok anil chu mamo na chu nei lo ma se naw an nei zo nu thleng po chuan anil chuan atul na pui chu ala chun zom reng thau ani damdo in chu san ni alo thlen chuan anil chuan an khu a an kir le a zo na tam tak an ho chon tur tele widang ten hena tanga diriam na le mu sit na an don tur zong te chu a hriat thiam pui zia le
ashom don ziate soipui chuan an Mahni kholama azui hozok mai tur chuan anatita deuh dewa an khuwa chuan in lu tur te po awm thu le engkima ma in arwa man sakvek tur thu te soipa chuan hunenga mo chen anom hnuwa an du chuan an khuwa an let le mayang ti thleng chuan soin a thlem ani ber ama tanga lo pu ina zong te awang chuan rin hlel na emo ngai that lo na emo engma reng an nei lo ti chuan lom takin anil chu an zui ho ta a intelu in nun bul chu chulai mona chuan an tan thata ani hun aliama kum sang ni le paruk February tha ani a ni khat chu anin lo la ya chuan nautepa divil chu alo lang rol mai ranjini te nu fa chuan divila an mu chuan an hlimin an lom kher mai hun kal to a thil ti dik lo te re chuaka in chira nun bul tan that pui tura lo zung chok ni in an ngaya loma wangin an tap lo chau ani divil po chun tungkam dem le hoi hom taka bi in afate pani po chu mangai le duat mel taka enin aku ve bok chuta lo tung chok le in village council officer an fate birth certificate bui pui angai thu chu asoya damdo in atanga le kha alak chu ni om tak chu ranjini nu chu pek pa in alo vakal thema engem te in angen bok ranjini nu po chu lom taka le kha chu la in amak pa lo kir le ta le afanu in pasal te seitur anei vedon ta ni angai to neu chung chuan phur takin VC office lam chu apan santa ani darkar thum nu vela chuan ranjini nu chu in lama chuan lo let la in kongkhar honga in chung an lut chia chu hlaule bang ang taka au chungin lungai namit tuinen a chap ta hom mai le relo te huwa phei chuan ni ko salawin om ta hialani chinam haide chu lo tlan khomin chu in chunga ranjini ta nu fathum nun na reng nei to lo ti hriat taka thisen ne na chuata lo mu koi nui mai an mu chuan rap thla kan ti tak zut mai police te chu rang taka hriat tin ne en an ni po chu lo thleng thuaya chutia ruang lo let nui mai an mu chuan police te po chuan rap thak an te ve tak zut mai ruang te chuan theiang anga singfelin tual that tu jong chuk tur chuan ma an la tan ngal bok thenam khoveng te tongkama tang chuan police te chuan rin hel tur mi pakhat chu an hrimaya chupa chu tunge ani mi te chuan thelo ma se bike registration number chu an mu thin nen adanglam dewa wang chuan an mit anola a number po chu an lo chin chi man hlo alo ni chu bike number chu check-in register ti mingpua registration ti ani ti chu police te chuan an hrethuai chuti lai chuan ranjini nu po chu lo har le to in thilom dan te soi thei din mona adin nu chuan VC officer akal chungchang le divela chungchang te divela chu tunge ti te ina chu san ma a thil thleng zong chu engma zep nei lovin police te chu a hril ta vek bok police te chuan thil thlen dan chu mun takin an han ngai to a rajesh le divil te chu in thuruala chu tual tha na chu an Mahni ti ngei ni in an ngai ta a an chungchang chu mun takin an chui zui ta bok an thriat chu tak chu rajesh le divil te chu Indian Army a lo om dun to thin an ni thu le kema tanga an tlan bo dun dan te engkim mai chu reilo te chungin an chui chuak ta vek mai rang thayang bera rek chuk turin police te chuan ma an la le ngala ma se mak deuh mai in chumi te pahnih chu police te chuan an zong ma thei ta hau lo mai an chung te le leina hnai te po chu voi tam tak thu zot fi in vawna ne na an tang chung po chuan an khuang cher bo mak mai chu mak takani chu tiang chuan kumli lai mai chu aliam tareng mai ranjini te nu fa ho thina chuan thuthar engma hriat tur ala omlo ranjini nu mang chuan local police ne na chuan an case chu CBI ko ta hlan mai turin angen tawot maya anni po chuan hel boina nei lovin an lo pom ve mai bok te chu CBI chuan case chu la in abula tangin engkim an kalpui le ta amasabera tan ranjini nu chu zona zotin chuta chu na ma kan la hriat lo thil thar kan hriat bel le ta ani no pang te piang hnulo khan ranjini thin rim chuan Kerala Women Commission nena application alo thelut alo ni afate pa chu Divil Kumar ani thule Indian Army a na thok ani thu te an camp omna le address kim chang ziak langin ngai sakna voi khat ma adon lo thu te an fa chu tilatura anor thin thule mo phorna engma alag do lo zia thleng chuan aziak veka adu ber chu DNA test neya an fat en kolna sum tum ti remo
nupa in siam chu ani thu aziak tel bok Rajini in Women Commissioner lekha athelu ni hi February thatir ni emo ni thuma emo ani a athelu nulok kar khatvela liam chau tin February ni somni chuan anu fa chuan rong takatha anita ani CBI de chuan hemini vekhian divela chu an kema tanga achu thule akile taglo thu thleng chuan an rebok CBI te po chuan evidence ching tak nei lo ma se chu thul thana chu divil le rajesh ti Ngei ani ti chu an ring het bur to a mala in zan mu tumin bei view ma se magdeu main an ni po chuan an zong ma thei bik reng lo chu ti rual chuan thei top an chu chu an tereng tho an mani zan mu lani lo ma se charsit ero chu bot sein divil le rajesh chu tual that tu Ngei ani ti in kora chuan an thelu tho ani thu nei tu de chuan thei top chuwa an chanchin chuizuya khungia nom ti hriat tuma an bei view nu po chuan an hriat thei om chun chu sipai tlan bo an ni ti chau chu an reng mai nen an mani chuinan hun le tha an seng hnemin an seng rei to buksia case chu khar mai tha a hri in atopa chuan case chu an khar ta nge ani kumsang hila somni pali alo her chu chuan Kerala State Police a chuan department thar alo ping chuak lo mai chu department big chuan tun lai thiam na changkang jok manga nu china an kalpui dona te srang brain mapping te voice analysis te baka thil tam tak chu khol mang chuan ati thei don ani case lui tam tak poi khoi tu chi chhuat theilo awanga an lo khar to te chu hong thale in anni department ko ta chuan hlan anita a chungzinga chuan ranjini case po chu telve hlo mai mase ani case ero adana danga atira Kerala Police te khoi ni ma se CBI ko tahlan ani man to sia ani na taka chuan an mo phur na pi alam thil ani tlat to engtingin nge an kalpui zel don an mani mi le sa nopang ni som pasari chu upa tel na ni bok chu case chu Kerala Police te hian an khoi le du angem kumsom pariat lai alo liam ta CBI ten poi khoi tu chu an man chu thelo awanga case an close an to nu tho alo ni bok nen Kerala Police te chuan an mi le sa an ni na chu ensan an tumbik lo ma chu an lak sak vele ta ma se nu china tur thil chu an nei chaw raw view mai an nei chun chu kumsang ni le paruk kuma rajesh le divil te thala copy khat chi chu ani tuna la kumsang ni le somni pali kuma an chuang kai der to chu ani boxi engtin nge anti zel don le police chuan kumsang pariat liam ta a thalak an nei chu tun huna engti angin nge adang lamang ti chu an ngei tu na satbar chu ani sangni paruka an kumzat ngi tu achungin tuna an kumzat tur nia an rin chu an han chut pota an landan tur ni om anga an ngai chu artificial intelligent AI mong chuan an han generate ta pota thalak chu an nei ta ma se engtin nge ni zelang police te chuan social media sang an dap kual na sa hle a abikin divil le rajesh te kumrol pui Facebook account nei te chu an chik zwala an mani ni thei om angte thalak chu an thalak nei sanen chuan AI mang chuan an han khai khin zela ma se amil pui reng chu an humai theilo za somte za somni te chau chuan alo in mil zela wang chuan hun chu an mang rei ta view mai ma se beidon san ero an tumlo December sa ni le somni pali alo thlen chuan police te teimak na le tumru na chuan ra aron chuata in nei thalak Facebook account pakhat atanga an mu chu AI atang chuan an han khai khin le ta a za som kuwa zat chuan alo in mil ta hlau mai le police te chuan an chiang ta ngain an hlim kher mai chuta chu account nei tu chu tunge ti chiang le zol chuan an bel chiang ta chu thalak chu pondit seria lak alo ni a ma se account nei tu chu Parvin Kumar ti alo ni dai mai police te chu an fil hai man view na a chiji ero atul zia an rethung Parvin Kumar profile chu chiang la zolen an han endika email baka a address link chuan a profile alo da avek police te vani na kung chu alo in hong ve chandon ani ange ti chuan ro man na an siam ta pondicheria an chen na hmuna nge chuan kalchil zai an rel ta ani police te chuan an kim chian ma a man ngut chu dika an riat lo awang chuan an en thlatran ta a an Mahni Ngei an ni ti an chian thei dan tur kung chu an dap ve reng ani
an zinga mi pakhat chu civil dress a in thuamin chunglai hmuna chuan Rajesh emaw Divil chu afala mu hun changin a duty to bok January nili sangni le somni panga ani chuni angai chun an beisi angai thil chu alo thlingta an rin hlel le an chui me mi pakhat chu ama chawa a ina tanga alo chuk jan chu police duty chuan a muta zoimu nga zuin mun falai an thlen chuan Rajesh tin a ko ta thut mai le chu pa po chu na ming dik tak chu alo la shavereng an che kong chu in ngai tu fi man hau lo chuan alo hoi au mai Rajesh ngai ani ti chu a chiang ta police te chuan man ngalin chumini vek chuan Divil po chu police te chuan an man ve ngal bok anin pona tanga alan dan chuan Divil le Rajesh te chuan aranjini te no fa chu an that ngeya chumi hnuwa chuan tlan bovin police ten hena tanga an him thei na ber tu ni a an ngai tun ma po an lo chetlat photo na mun pondicherry chu an panta alo ni chumi hmuna chu Nupui te nein an ni po chuan interior designing na thokin ei an lo zong ve bok hunkal to an ni na zong chu nore tumin an hing hial po chu an lo thlak to a Rajesh chu Parvin Kumar ti lo ni to in Divil po chuan Vishnu Kumar ti in a hming chu alo thlak bok mase sur ero thupreng thei alo ni lo police ten Divil la Rajesh te an mana in pona engkim an nei hnu chuan CBI te case ani angin an hena chuan an hlan le de ta a kumsom pakwa zet hnu chuan ranjini le afa poise lo ni som pasari le ka upa te chuan ro rena dik tak chu an hove ta ani ole khati zum khatun tuma kan ti chu thei de chu lo ni le ta sela kan video te milong i thlak saka melo thli sak thina wangin in chunga alon thu ka siye